Awle, tun hunah hian helai hmun Pathian ina a mite thuchah puan thinna tur atan hmun pawimawh tak mai chapel thianghlimah kan media center atangin Lalpa mite thu an puan thinna kei mi chak lo tak mai pawhin Pathian ram chanchin tha thutak te a hminga han Puang ve turin ka inbuatsaih a, hmasa berin kan Lalpa Isua Krista hming ropui fakin awm rawh se. Vawiini hian thuchah pawimawh tak tak mai Pathian ram chanchin tha famkim thutak thu te hril a puang tur hian subject tam tak ka nei ve a, kei tehlul pawh hian chulai karah chuan vawiinia kan thupui turah kan lut nghal mai anga hun te rei lo nan Kohhran program pawimawh tak tak leh Kohhran Pathian Kohhran hoten kawng hrang hranga rawng kan bawlna kawngah hian a department hrang hrang chanchin te, hnathawh dan te kha chu sawi dawn pawh ni ila ka sawi thiam ange ka hre thiam ka hre vek lo vangin chung lampang ai mah chuan vawinia kan thupui tur atan ka rawn duan hi Lo phawrh chhuakin rawn tan tam nghal mai la thain ka hria a. Pathian lehkha thu chhiarin lo ngai tla ta nghal ila thain ka hria. Tirhkohte thil tih bung 11na chang 26 thu chhiarin lo ngai tla ang. Bung 11na tirhkohte thil tih chang 26na thu. Tin, A hmuh chuan Antiokei khuaah chuan a rawn hruai a, a ziah dan ang kha kan chhiar dik tur ka ngai a. Tin, a hmuh chuan Antiokei khuaah chuan an rawn hruai a, Antiokei khua kohhran chungchang a nia. Tin, kum khat zet kohhran te an inkhawmnaah chuan a tel ve an tel ve thin a, Tirhkoh Paula te a nia, Petera te. Mi tam tak a zir an zirtir a, an zirtir a ni. An zirtir a, zirtir ho te chu Kristian an tih hmasak ber a ni tih lai thu te hi vawinia kan thupui tur atan ka rawn chang thlan a ni a, a thu Lalpan kan za tan a hrauvin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Kan thupui tur atan Kristian an tih a te tih hi kan thupui dawn ang a. Hei Bible ah hian Israel te ta tura thuthlung hlui hi kan pek rualin thuthlung thar hi thuthlung thar Israel te sertan thar te kan ni a. Israel tih ringawt hi Bible ah hian refer 2308 a awm a. Jacob-a chungchangah khan Israel a ti tawh lovin Tunah Jacob-a i ni tawh lo vanga Pathian leh Vantirhkote i buan avangin a i hming thar chu Israel a ti a ni ang tih kha Genesis bung 32 chang 28 a kan hmu a, kan tan map map mai ang a. Chutiang chuan Israel tih verse hi a vaiin 1000 pathum leh 2380 a awm laiin Thuthlung Tharah hian 76 Israel tih a awm a ni tih kha hriat hmasak ka duh a. Chu chu Antiokei khuaa Tirhkoh Paula ten rawng an han bawl khan Kristian an tih hmasakna ber hmun a lo ni ta a ni. Chu chu Kristian an tih hmasak berna hmunah hian vawiinei hian kan thupui tur atana rawn duan danah chuan a point te te then erawh chu tha in ka hria a. Hmasa berah chuan eh ti hian Lal Isuan khawvel a lo kal khan Kohhran a din dawn khanin A zirtir 12 te kha Israel hnam mi vek an ni a. Chung chu Kristian tia an koh kan chhiar tak ang khan Antiokei khuaah khan Kristian an tih hmasakna a ni a. Chung chu kawnga mi te tih a ni bawk a. Kawnga mi te tih a ni a, e, a pawimawh em em na chan chu chanchin tha dik khi kan hrilh tawk em? Kan ram Kristian za a za deuh thaw. 90% ang kan nih chu Kristian vek kan ni amaherawh chu kan inzirtir dan hi kawng tam takah fail palh a awm thei a. Pathian ram kan luhna turah hian Khawvelah hian Kristian dik inzirtirna, chanchin tha dik inzirtirna Bible thu tum hi kan hriat lo chuan chanchin tha dik ni lo khawvela bu lem tam tak te inzirtirna ah hian kan lut palh ang tih hlauhawm em em a ni. Chumi avang chuan a tawi kim thei ang bera sawi ka tum avang chuan ka speed te a ro a lo ran deuh pawhin min hrethiam ta ula. Khawvel mite sakhua khawvel sakhua Babulon ho an en tia a ila. Nimrod, Semermi, Tammuz tih te hi Bible ah chuang Tammuz a te pawh hi. Chung ho chu Babulon pathian te ania Greek ho a Greek ho pathian te chu Zeus, Athen, Apollo tih te ania Rome ho hian Mercury, Venus, Jupiter tih ten Chuan Constantine hunah khan Catholic ho khan Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim tih minung pathum hi Bishop rual tam tak ten chumi khawvel sakhuana zirtirna ang hrul khan minung pathum hming chhal hian i tuia Baptist hi an chang ve thin a ni. Chu tak chu khawvelah hian Kristian dik leh dik lo, Kristian an tia te chu tute nge Lal Isuan a mi hriat te chu an ni tih hi hriat chian a ngai a. Bu lem an rawn theh ta a ni chu tiin Lal Isuan a sawi a. A zirtir te khan Lalpa lo ah sawn khawi atanga bu lem rawn awm nge ni tih an zawt a. Lal Isua khan Mathai bung 13 thu kan en khan hnih kua 30 leh 34 bawr velah Chung chu a zirtirte an muthil hlanin, mi an muthil hlanin buh lem an rawn theh ta a ni chuti. Buh lem thehtu kha a ro theh a, khawvelah khan chanchin tha famkim, Pathian ram chanchin tha dik ni lo khawvel sakhuana hrul an rawn theh khan a theh a kal bo daih tih kan hmu a. Chumi avang chuan khawvelah a kal bo daih ta a, chu ram Kan luah theihna tur atan khawvelah hian Kristian tam tak kan ram Zoram dung leh vangah te pawn awm mah ila buh lem leh tak thliar hun a awm dawn avangin Lalpa Isuan a mi hriat a chhungkua ni tur atan Kristian an tih dik tak chanchin hi chhui chian a ngai ni. Chumi avang chuan vawiini hian nunna buah hming chiak turin Philippi bungli chang thumah Nunna bua hming chuang te a tih te, thupuan bung 21 chang 27 ah te, bung hnih bung bung hnih chang 11 ah te nunna bu a pawimawh, nunna bu a chuang lo tur Kristian tam tak an awm dawn. Chumi avang chuan khawvelah hian Lal Isua ringtu a zirtir te kha Apostol ho a mi tir te kha mi 12 a tir khan hrehawmna te, nasatna harsatna te Buaina an buaina nasa tak an tawk a, hrehawm tinreng kal tlangin Lal Isua hmingin an kal thin. Khawvel tih hi verse 265 a awm a. Chuan chu mai piah lamah Kristian tih hi verse engemaw zat awm a ka chhinchhiah thlep thlep na chungin a han sawi kual vek a kha a tha ang em aw tih te ka ngaihtuah a ngun takin han ngaihtuah ta ila Kristian tih hi verse pathum a awm ta a. Tirhkohte thil tih bung 11 chang 26 kan chhiar tak a leh bung 26 chang 18 a leh Petera thawn khatna bung li chang 16 ah a awm ta a ni. Chungah chuan Pathian ram kan luahna tura Isuan a mite hnenah Kristian an tih an tawrhna ram zawng zawng kha Pathian ram kan luahna tur atan tehkhin thu tam tak te pawh a sawi ta a ni. Entir nana Mosian thlalera darul a khai kan ang khan mihring fapa hi khai kanin awm bawk tur a ni tiin number bung 21 chang kuah rawn sawi a. Johana bung thum chang 14 ah chutia chuan a rawn sawi fiah leh ta a. Thlalera darul a khai kan kha A en apiang an nung a, en duh lo te kha chu a an nung an dampui lo. A eng ang a rul chukna mi a tir a. Chumi rul chukna chutiang khawpa rul chukna te chu kan en vang ringawt khan dam kha an ring lo reng reng. Amaherawhchu beiseina nei a ringtu dik te chu khalai pawh khan thuthlung hlui hunah Mosia hruai lai pawh khan a entir ta a. An en an dam mai a ni. Chutiang chuan Tun khawngaihna hun chhungah pawh hian Noah lawng an pui. A thihna leh thawhlehna anpuia sual ngaihdamna kan chan khan tiin Patera bung thawnkhan a bung thum chang sawmpakua sawmhnih ah chumi anpui sual ngaihdamna chuan a chhandam chu u ni. Chhia leh tha hriatna thianghlim ah Lal Isua hminga baptisma ah chuan a chhandam chu a ni ti. Hallelujah! Chutiang chuan rinna leh thiltih tel ah chhandam kan ni theihna tur atan kan Lal Isua Krista Kalvari tlang luruh hmunah khaikan in a awm a, An en a nak thianghlim a thisen leh tui a lo luang chhuak a, a thisen in chitin hnam tin te min tlanna vanga nak thianghlim a tui a lo luang chhuak chuan chanchin tha famkim rinna leh thiltih tel a kan en a Lal Isua lam kawng Lal Isuan kawng min hmuh kawh hmuh ah khan kan kal chuan Kei hi kawng le thutak le nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tuma pa hnen an tleng lo vang a ti. Hallelujah! Lal Isua entu te, Lal Isua ringtu, Lal Isua thin le tho le na tlan khur tlawm a chanchin tha famkim thutak zawmtu te chu chhandam in an awm ang, an dam dawn a ni. Hallelujah! Chu chu kawng chanchin kan chhui duh a. Kawng hi hetah hian Kristian te an zawh kawng hi a fiah leh zualna tur atan point hran ka lo la ve ang a. Lal Isua rawn inpuan lai khan thufing te bung 30 chang 19 han la chhuak ta ila. A point pakhatna hian boruak a mupui kawng tiin a rawn tehkhin ta a ni. Khami Kristian te kalna an pungchangah khan thupuan te thufing te bung 30 chang sawm chang sawm pakuana hian a rawn hrilhfiah a, a in man chho vek a chanchin tha pali te nen. Chutah chuan tihian a rawn sawi a, Solomona thufing bung 30 chang 19 ah hian boruak a mupui kawng a tia chung chu khawvelah a mite hruai thin a Aigupta bawi atang an chhuat a hruai chhuak a boruak a mupui kawng chu thlarau in mite a rawn en enge a rawn awp na a rawn hruai thin na ani a mi a rawn awmpui thin na ani Chuvang chuan Efesi bungli changli tang chang ruk ah thlarau chuan engkim a ti thei a. Lalpa Pathian engkim ti thei chu engkim chunga engkim. Chu chu thlarau in mi te awp thin na rampang a rawn entir ta ni. A point pahnihna chuan pakhatna khan boruak a mupui kawng entirna chanchin tha Mathaia, Marka, Luka, Johana tih te pawh hi pali zel hian Lal Isua chanchin an rawn hrilhfiah ta a ni. Chutiang chuan a pahnihna chuan lung chung rul kawng tih hi han han hrilhfiah ta ila. Lung Lalpa Isua Krista chu kan lungpui a ni a, Korinthon kan bung sawm chang li a te, Sam bung sawm sang Sam number 18 chang hnih a te, Isaiah bung sawm li pali chang riat a te, lungpui Krista a rawn sawi fiah zel a. Chu mi lungpui Krista Lal Isua chu kohhran ho te tan hian Kan innghensan na tur leh kan nghah na tur Krista lungpui a lo ni ta a. Chu chu Krista lungpui a ram chanchin tha kan hrilhna kawngah hian rul kawng a awm ta a ni. Chumi rul kawng a ti chu Lal Isua ram chanchin tha dik kan hrilh lai hian chanchin tha famkim ni lo khawvelah Paul an Galatia mite a hauhna ang khan chanchin tha dik ni lo Cross chin a chanchin tha ang a inzirtirna buh lem te chanchin tha an ti ve na chu a rawn leng nasa em em tihna a ni. Chuan a point pathumna an an sawi ta ila tuifinriat a lawng kawng a ti. Chumi tuifinriat a lawng kawng khawvela mipui sawina nia tuifinriat ho te tui tam tak chunga nawh ti zuar thutna chu ken tir ang lelal te chuan amah chuan ngai thin. Thupuan chu bung 17 chang khat a chutiang chiah chuan zawlnei Jeremia bung 51 chang sarih ah khan hnam te chuan ruihna no an in a, chumi avang chuan an lungmawl zo ta. Chuvang chuan khawvel tuifinriat zauah hian khawvel mipui tam tak Kristian tam tak te pawh hi eng nge ni tuifinriat a lawng kawng Khawvelah kohhran te pawh niang chu, ringtu tam tak te pawh niang chu, chumi tuifinriat mipui te karah an zirtirna Kristian tam tak kara lawng kawng, chumi lawng ti chu chhanhimna a ni. Nichina kan chhiar tak ang khan Petera thawn khan a bung thum chang sawm pakua sawm ni ah chuan chumi anpui baptisma chuan a chhandam che. Christ, eh, no an lawng a tuk chumi anpui Krista thi leh thaw leh na tlan kur kan ṭawmna khan chumi ah chuan chhandamna awm. Cucu tuifinriat a lawng kong a ni. Cuti chuan a tawp berna ah cun mipa in nula a pan na kong a ti ah Christian an ti chan chanchin kha a ril zawk in kan chui duh vang a ni a. Mipa in nula a pan na kong ti hi Lal Isua Krista hi a mo thianghlim a thuthlung fate ram fate chanchin tha dik puangtu a ram chanchin tha van ram thuril thuruk ropui puangtu te. Tana pek kan ni a. Thonkhatnak thonina Korin bung som pakhat chang khat chang nia chuan Krista chuan mo thianghlim anga ka pek theina tur chuin in tan pasal pakhat ka hual sak chu ati. Chu chu Lal Isua kha ama le ma kha mo neitu Lal Isua ani na tang khan mo kohhran ho te le Israel te pawh kha a nupui mak to le a mo anga sawi thin. Thuthlung thar kohhran a pawh hian a mo thianghlim ni tur chuan chanchin tha dik khawvel zirtirna maksak le Chanchin tha dik lo le sual Setana te a rawngbawl pui a thu enge thudik chan ve a Pathian Bible thu hmanga khawvel a zirtirna tam tak neitu te. Then tam tak te chu inti Israel na hrim hrim a chhandam ne maw an tia. Then tam tak te chu kan tawng tu huat thu lo a tawngkam hriam deuh te pawh hmang ila. Mosia hruai laia eh Torah dana Sabbath sera ringawt khan chhandamna maw an din ti tlat ta. Ṭhen tam tak te chu minung pathum inthurual intluk anga Pa Fapa Thlarau Thianghlim hminga a Pathian intluk inthurual ang khat a biak tur tih Trinity rinna ṭang khan Pathian ram luh an tum a. Bible hian Trinitarian rinna kawng hi a zirtir 12 te kawng a mite an tih kha harsatna leh hrawm buaina tinreng kalsan Isua hming vanga kal te an ni a, Pathian Isua neitu te an ni. Hallelujah. Jehovah Isua Messiah neitu te an ni. Chuti ani awang chuan voini hian tehkhin thun ka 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 ang leilung pian tir ta Pathian thuril in thup te ka puang chuak ang. Sam som siri priya chang ni soi ang khan Lal Isua pawh hian Mathai bung som pathum chang som thum panga ah tehkhin thun kawng hrang hranga mihring fapa thukhir hmangin Israel chhungte hnenah chuan sawi rawh tiin Ezekiel a bung som ni chang som li phukua sawi ang hian Khawvele hian thuhril atla hmanga ringtute chhandam nih theihna tur atan khawvel mite leh Kristian tam tak ten ka rin phawt chuan tawk kei chu Paul kohhran ah hian chhandam ka ni ve lo va Krista leh keimahni inkar a ni mai lawm an ti a dik Thudik chanve zel a ni. Thudik chanve inzirtirna ai chuan kawng a mi a tih Lal Isuan kawng a mi a tih Bible a chuanna chu Lal Isua ram kan luah theihna tur atan a thuthlung neitu a ram fa a fa bik a fa vo bik a ko a te ni. Chuti Paulan Lipi bung thum chang sawm nia keini zawng van khua le tui kan ni a tihna chu a lo ni zawk a ni. Hallelujah Lal Isua hming fak in awm rawh se. An ti kei khua chuan ani a zirtir te chu Christian an tih hmasak ber a ni. Kawng a mi te an hian hmusit em em a chutiang chuan Hebrai bung sawm pakhat chang sawm hnih panga han en ila rin neiin Mosia chu rei lo te a sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite hnen a ti duh dah chu a thlang zawk a. A chan chu reilote a sual nawmna hlimpui kha. Aigupta bawi an tan lai pawh khan khawvela ropuina te thil tih theihna te lalna te pawh kha aw Faro a dawttu ni thei Mosia kha mahse aw Kristian kohhran a rawn din dawn a thuthlung hluiah Mosia khan a rawn tem lawk vek tawh. Kristian dik tak chu Kristian bul in ṭanna chu Abrahama kha ko chu a nia a a pa te re in lak ata laichin te leh A unaute tlangin a chhuak a ram entir tur te lama chu hawihai takin tirin kal mah se Lalpan hun takah chuan Abrahama chu ram luah thutlung amah chuan hnam tin an thawveng tur nang malsawmna niang che tih kha tisa lam malsawmna ngawr ngawr ni lovin thutlung malsawmna a thutlung thianghlim ah Kristian an tih dik takah Lalram luahna tur atan a ko chhuah chu ni Hallelujah chuvang chuan Mosia pawh chu chutiang chuan khaw Aigupta ram ro te khawl khawm a ropui taka Aw hawk nawmsa taka khawvel chen dawn ai chuan Pathian mite nen vuakna vual tia harsa taka Aigupta bawi an tan lai khan nasa taka hrehawmna tinreng tuar ngam khan a mite nen a tawrh a hlang zawk. Hallelujah. Chutiang chuan tirhkoh Paul hian ti hian a ti bawk a ni. Rom bungriat chang 18 ah chuan tunlaia ka tawrhna hi Nakinah kan ropuina tur lo lang tur nen chuan tehkhin tham ah pawh ka ruat lo va, hnawmhne ah pawh ka ngai lo. Aw Jerusalem a kal tur chuan vuak chang hi ka huam hlei nen thi pawh ka huam asin an ti. Chutiang chuan kawng a mi te tih kha khawvel ah ringtu tha inti sakhaw mi mi ropui ten an hmusit em em a, engah mah an ngai lo va. An ngai nep em em thin a. Amah chu chutiang chuan tun khawngaihna hun chhungah hian unau aw thuhriltu ropui ber leh kohhran hruaitu beram pu tha ber leh aw beram te ber membership fee la pe tawng tawng a Kristian nih tan te pawh hian kan zavai mai hian Krista ah chuan te bik leh lian bik leh ropui bik leh changtlung bik kan awm lo. Kawng hrang hrang a Lalpan a mi kohna hian Krista Kristian dik ni ah Aw kong a mi te an hmusit thin ta an mi an hmusit thin a tek ang khanin vaini hian Krista hming avanga tuar ngam turin kan in buatsaih a ngai ani. Tirhkoh Petera chuan tu pawh Kristian a nih avanga tuar a nih chuan zak suh se, Pathian chawi chawimawi Pathian chawimawi phah nan hmang zawk rawh se tiin Thonkhatna Petera bung li chang 16 a rawn sawi a nih chu. Hallelujah Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chumi avang chuan Kristian nih hi kan zahpui tur a ni lova, Kristian dik tak ramfa bu tak a thutlung neitu Lal Isua Messia neitu nih erawh chu kan ngai. Chanchin ṭha dik kan puanna kawngah hian, a thuthlung dik kan puanna kawngah hian, tui le thlarau a pianna tur atan, a ram luahna tur atan, sertan kan inna tur atan, kan puan ṭhin hi tirko Petera ten keini zong kan hmuh le kan hriat hi sawi lo le puang loin kan awm thei lo a tiangin voini hian kei mi mawl tak le mi chak lo tak pawhin khawvel ah hian enge kan mamawh ber Hamṭhatna te, cangkanna te, hmasawnna te cu kan duh e chung te cu kohhran tan te pawh a ṭha. Ramthim ramro a rong kan bawlna tur atan sumpai ui cunga pek tur an ni lo fa. Lalpan rem a ti chuan thil pek a rawngbawlna te, kong hrang hrang ah mi te tan ṭhatna hnatlang rawngbawlna te, le tirhkoh upa pastor te ṭawiawm ṭhatna te, Kong hrang hrang a PYD le diang a rong kan bawl na kong ah pawh hian ṭhahnem ngaih zual a Christian Lal Isua hming avanga Christian dik tak hi enge ni ti kan hriat a ngai. Kong a mi te khan Lal Isua lo chu Pathian dang reng reng an nei lo. Lalpa Isua hming a lo chuan chhandamna dang a awm lo tiin Paula te khan an inzirtir a. Rom bungruk chang liat chang lia te chuan Krista Isua thihna leh thawhlehna an puiin kan inṭawm Chuvangin a hming a sual ngaidam kan chan hian khawvel miten an hmusit thin. Galatia mite hnena pawh khan bung thum chang 27 ah khan a sawi ta a nih chu. Ni zinga Krista Isua baptisma chang a piang Krista ah kan inthuam. Khawvel ah hian chanchin tha pawimawh ber Kristian ten enge an tih. Ni riwa ti du da lai ah pawh khan Lal Isua hming avanga Patera te pawh khan aw Quo Vadis tiin an ko a. Kongah khan Lal Isua in lar a. Isua Krista khan Rom khua chuan ka kal nawn leh dawn ami khen bet tur an ti a. Petera chuan Lalpa ang a kheng bet thlak ka ni tawh lo tiin Rom sipai te leh ti duhdah tu te hnenah khan kei zawng a letling in min kheng bet rawh u, a letling in Lal Isua ka chawimawi theihna tur atan an ti a. Khawvel mi ten an nui zat. Chuti avang chuan vawiin hian a letling in khawvel ah hian chulai tak chu thuril ropui tak chu a ni. Thuhriltu tam tak le rawngbawltu tam tak Kristian tam tak kan nih laiin thuhril at tlang hmanga ringtute chhandam nih nei pawimawh tawh zawk. Hallelujah! Lal Isua hming fak in awm rawh se. Thuhril at thlak ti chu enge ni? Kan Lal Isua Krista hi kong a mi te a tir kha a thlarau in a thuam tawh a ni a, a hnenah a cheng a thlarau in a thuam tlat tawh a. Mahni le mahni inti thia, mahni le mahni in ngaitlawm a, thihna tuarin lalṭhutthleng leh lallukhum a rawn kalsan a khawvel ah hian kan hnen a rawn inpe na lai tak kha mihring tisa rawn chan na lai tak kha khawvel dana chu âtthlak a ti. Mar chu Setana chuan a tuar lo ngang lo va. A dai sadai hriat sak theihna tur atan kawng hrang hrangin Setana ṭhadai a ṭhiah sak theihna tur atan kong tam takah Lalpan nichin a thuma hruai ka sawi ang khan boruak a mupui kong ti tein le lung chunga rul kong tuifinriat a long kong mipa in mupui mipa in nula a pan na kong kan rawn sawi fiah tawh kha chutiang kong hrang hranga chanchin tha pali ate thil hrang hrang in Lal Isua hi a mite hnenah a rawn in puang thin a a mite hnenah a rawn in lar thin a chu tak chu voini hian kong a mite ati An tike khua rong an bawl lai ah kum khat an caam a nasa takin rong an bawl lai kha an tir ko pawl a ti hian thuhril aa tlak hmang pawn chanchin ṭha an hril a Christian an ti te cu voini hian chanchin ṭha dik puangtu le Lal Isua Krista tan vuak cang ni loin nun pacaan ngama unau ṭhian rual ṭha chungkhat pianpui unau Rawngbawl pui te nge pawh kan Christian pui te nge pawn min el sen in min duh lo in min hnawl in anni zong aw an thuhril dan atang reng in chutiang kha tiang an ti awm tawk le ka lawm an ti mahse voini hian Christian dik tak ten enge an chan tur Lal Isua chhum zinga ropui na nen lo kal sila ama chhinchhiah tawh Khang Christian an tia te kha a thutlung kengtu apostol ho te an lo ni. Hallelujah. Voin hin apostol ho te thurin chanchin tha famkim thudik thil lo te chu nikin nia Lal Isua khan a thu khan a king dawn che ni. Chuwang chuan Sam ziak tu chuan Lalpan mitin hming a zia huna chuan chumi chu chu ta piang sawmi so so ta piang an tiang. Chuwang chu kan pian a kha lo zawt dawn che. Tuia le thlarau a piang lo. Lal Isua nikhat ni a thil siam pawimawh ber chunga chuan thlarau in a awp. Chumi thlarau chu khawvel tawp hma lo chuan kawng a mi te hian an puang zel dawn. Chanchin tha lei le van a thunei zawng zawng ka hnen a awm. Khawvel zawng zawng ah kal va chanchin tha a hril rawh u a tih hi chanchin tha dik hriltu ni lo Kristian bu lem tam tak an awm tawh vangin vawiin hian chanchin tha dik kan hril a. Kawng a mi te an ti an hmusit lai tak hi Lal Isua hming a sual ngaidamna khawpui van Jerusalem tar van Jerusalem thar kuta sak lo chatuan in lunghlu kawngkhar maw in hawn hunah chuan e vawiin hian unau tu in nge Pathian hnenah ram a luah tur atan a hril thin che mi in an ning tawh YouTube group hrang hrang ah te Hawilai hmun ṭhenkhat ah te, kohhran hmun ṭhenkhat ah te ning tawh mah se, voine hian Krista hming avanga tuna ka tawrhna hi, tunlai kan tawrhna te hi, tunlai min hmuhsitna te hi Krista ram luah thu avanga kan kan puan ṭhin hi. Miten min hmuhsit in min ngai nep mah se, nomne ah pawh kan ngai tur a ni lo va. Krista hnenah kan thlen hunah Ropuina lo lan hunah chuan a hnenah chuan kan in lar ve dawn sia tiin Kolosa bung thum chang riatah kan sawi a sawi a ni Paulan. Chuvang chuan nakin a ropuina lo lang tur nen chuan tehkhin tam an pawk ruat lo. Chuvang chuan Christian an tih dik taka chu Lal Isuan kohhran a pun khan Pentecost mi te a thutlung dik pawm a. Apostol ho te thurin Pathian Isua neitu te Isua Pathian na le a thutlung dik a ram luatna thutlung chanchin ṭha hriltu te nikin ni ah cun kha nge khan chanchin ṭha dik hriltu te i mamawh dawn a ni. Chuvang chuan i tan khua thlai hma hian a ram chanchin ṭha ka dik kan hril a kan sawi ṭhin hi lo pawm a lo dong song tur zawk che in Lalpan a thu kan za tan tisa le thlarau lama damna thar kan chan theihna tur atan a ram kan luahpui theihna tur atan thinlung taka Khongai malsawmna kan don theihna van mana thara thuam a awm a ropuina nen Lal Isua lo kal hun a thim e lawm tak a ram buatsaih kan then i thlen ve theihna tur atan a thu Lalpan kan za tan a thlarau in mal min sawm sak theu rawh se. Amen.